Helpline TV channel member song song te in safa in karo lom le chewa hei tun tuma hian video thar ne karon le le ta a I topic poimo tak mai kha kan ngai thau le do ni chu Japan nula te vun moi ni chan chinga kha kan soyanga hei Japan mai chia te hian en mai chuanin an pitar te chen hianin an vun hi anau nalin an lang moi thei em ya I khovela taksa vun mo no nal ber te jinga an la tel renga I achang chuan an nula te le an nu te hi kan thasang thei manglo ve thina engwanga I hetia vun moi tha mo nei reng thei pik vun moi nal le thatak nei reng thei pik nge mo an ni ti kha tun tuma hian kan ngai tha hu do na chuan hei an taksa hi an kol ulupi kan ni ti asia ta an dim doi bi kan ni ti riat poka chuwang chuan en tin nge Japan mai chia te vun moi chan an vun an enkol dan langsar zual te kha kan soinga chuta chuan enge an in enkol dan kha kan ti thei mai tu ta kha tam tak oma chumi chui lo ti ve ni pha chuan u pat nulama po khanin vun moi tak le no na tha tak mai mi pa te it zong tak ti me ang kha khai lo nei reng mai do ni ole rei tu lo nan Japan mai chia te vun moi na chan pakhat na ta an chuan ole ke ni te ne kan an lo na chan pakhat ani phata I hei Japan mai chia te hi chuan in an ma hi at kutin an khoi zen ngai lawa I anin chei poin an mai an phi poin kuta khoi lo tu zongin an ti hriani hei lo thei lawa an khoi don chuan in an kut an selfie ma sa te ya chumi nuwa chuan khoi chau zani amaro chu ke ni hi chu hei kan ngai hi sam ve thina kan kutak mai han khoi mai ang chi te kan ching thina kha khanin kan kut te khalo fai reng pi lo chang te lo om ta thil engamani kan kut kan selfie teimak lo phei chuanin kan kut thi abal ma em ya abol lo ma em ya kan mai vun hi anau boxi ya chuta chuanin arngeng te ka ti ang mai bol te mo tin kan mai vun hi smooth lo thei boka chuwang chuan uluk taka kan mai hi thai ram chuanin kan kuta khoi mai lo hi atha em ani chuan dot le chuan ole amak kheng reng viau me ya hei thil hi atha ti kan hriata kan du tak chuanin alo ti thei zel me ya hei pat ek hi kan ram lui le korvela tam ve le me ya atha na kan hramang lawa mi sei chau kan hria chupo nui pia tan chau kan lap mang ani pera hei Japan me che te chuanin pat ek hi an lo mang na sakhop me ya enge an mai ni lawin an maya ten hoya chu chuanin an vun atima min atinau tu em ani chuwang chuan pat ek hi vunin alo ngei hle hi alo ni ya vun na ti eng du hle pokani chuwang chuan han ti ve chin tara nang po kha kha ilo that pui viau thei mai thei pokani ya ole tot le chuan ole hei chokan chuma atui kan thit hi alo hung that zual deuh chang chuanin chini tlem polin kan ina chubak chu vokcho ani deuh maya bu to ya hianin protein le iodine alo om tewa ti tak chuanin bu hei bu tui thi zonga rong kan bol chuanin vitamin tam tak kan peizel ti na ni ya amaro chu Japan ho chuan hei an hriat chira wangin an pei phal mai lawa mai phi nan te an lo manga lusuk nan te an pol boka chu chuanin an mai fun kha ati hrisel pi kani chuwang chuanin hei po hi lo ti ve china thakop mai ole video le film ilo vela ai kan muthin tuilum bom an chia thinang hi ni meya tuilum pipepa in chia hi vunin angai em meya zan ta tuidua thisan kalvela ti thada wangin thluak ati thapok ni nan sei boka thisan kal thana na chu rilru po harwang pik le nan sei boka ni chuwa chonin hei po hi lo ti ve chin atan athakop mai vun tuiluma han chia khanin omja chuanin hati han ngai tua mai po hianin anau du don ni ti kha hriat meya hei hi vunin nalo ngai hle don ang le mai ole totlia chuan
ole tuna karon soita khau zong zong kha I lo ti vek mala ei leina in sum hle thei lo chuanin ei I risel thei don chuang lo ani ti teang risel lo tuk mo vun no nal si chu thil ni thei lo ani ya ei hei Japan mi te hi khovela risel ngai pe mo pe ta singami an ni ti la kan soi swal khar lawanga I an hmei sia te re reng hi an in sum thein a tul chuanin I an ei thei hle zel boka an taksa ti se thei tur chi le hei khatiang ei le in lama kha in sum thei em ema an taksai na mo angai nian ria chuan pi ti lem lo chung chung po in an ei lui thei zel ani I taksa sela vun no na tak nei tu chuanin ei le in mo khosak dan le hun man dan ta chen hianin an poimo em rangani chuwang chuan ke ni mizo te a hi chuanin tui tui hi kan du thina tlema tui lo deuh chu hrisel ma se tui deuh zawk hi kan thlang fo thina amaro chu hei hi Japan mi te nena kan an lo na ania Japan mi te ang tu chuanin khang ang I an ti dan ang thin mo I tui lo deuh po ni se a hrisel ni phat chuanin I khang ole ti khan tu na karon sei ta khau kha I thei chen lo apply tum ve ta la I re lo te ya vun no nal tha tak mo I tom tak le tom tak kha han ena mi hi priya bang chi kha I lo nei to mai do ani ole he video hi I lo vlog puya I lo tangkai pui ni chuan subscribe button kha khongai ni lo click lo ni chuan no click sak ve la notification bell ka metin all ti kha lo click le la video tang thazo lo cha le zel thin do nia Olen sa fa in mang tra hun le vek ule